Goa Mizo Welfare Executive Committee chuan Goa a Mizo nathok an pung chakin har sat na tok po an tam tak awangin nathok tural kaltur tele Mizo mi puite heng har sat na laka inven lok angai thu an soi hemi chungchanga thu chua an siama GMW chuan Goa a chung te thiet puina le rem ti na lovin tu ma lo chuk lo se an du thu te nathok tura kalten an ha zom tur le an thona address kim chang tak chu an chung te hril ngei se an du thu te an chung te point fa ten enge an tho ti hriat pui ngei se an du thu an soya private le unorganized farm a tho chu a him tok lova har sat na alo omin in tran pui a har sa hle ti soin resort salon le spa a lo offer a that awanga zom ngot lo tur a him to kem ti zir chen masak photrin tur an ti a thei ram chon hetianga thok lo tur hen mi zo mi puite an ngen GMW chuan Goa a boina tok tam berle Goa Mizo Welfare in alo boi pui thin ho te hi welfare membership pelo an nitlang pui thin ti tar langin Mizo na thlak zong zong te ta na ding Goa Mizo Welfare in ziak lut vek turin Goa a na